Remna chanchin tha inbuatsaihna chu in ke ah bunin ding rawh u. Chung lo pawh chu rinna phaw la ula, chu mi chuan misual thalal thei zawng zawng chu in mit in ti mit thei ang. Thu kan chhiate Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Zanah hian kan thupui tana kan ruahman leh kan thlan chu sawinin thei lo thumak ti a ni a. Kan sawi mawp mawp mai anga a hmasa berah chuan khawvelah hian thil mak tam tak sawi tur a awm a. Tichuan khawvel thil mak 70 tih lehkhabu te pawh a chhuak hial tawh a. Chu thumak te chuan sawi an hlawhin chhiar pawh min ti chak em em thin a, mi tam tak chuan kan chhiar pawhin ka ring. Amaherawhchu zainah kha thumak, thumak sawi nin theih loh kan ti erawh chu khawvel thil mak zinga mak lehzual a ni a. Tumahina an sawi kham theih lo leh kan sawi kham theih lo a ni a. Tun hnu hun zelah pawh kan la sawi zel dawn a, kan la sawi kham thei dawn lo tihna a ni. Chuvang chuanin a duhtu tan chuan a mak a, a hlu em em a, a ngaina lotu tan leh a duh lotu tan erawh chuan ninawm a ni thei bawk a ni. He thumak sawi nin theih loh, sawi nin theih loh thumak hi chu englai pawhin a mak reng anga a chul dawn lo a ni tih hi ka sawi hmasa duh a ni. Chuvang chuan a hretu leh hmutute chuan an sawi kham theih loh thumak a nih tlat avangin chu chu zainah pawh hian uar taka sawi ka tum chu a ni. Awle chu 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 thumak chu enge kan tih chuan AD Pali nga vel ah khan kum 2000 chuang liam daih tawh atanga thil lo awm tawh a ni a. Chu chu thang leh thar lo awm zel tur leh chhuan lo awm zel tur tan pawh he thumak hi kan la sawi zel dawn a ni. Chu chu enge kan tih chuan Kalvari tlanga Kraws chanchin hi a mak tawp thei dawn lo a ni ngawt mai a. Van kan thlen thlenga thumak tur, van kan thlen hnuah pawh Kraws chanchin leh thisen chanchin hi kan sawi kham thei loh tur leh kan sawi ban thei loh tur a ni a. Thisen thisen tiin van hmunah phei chuan chawl lovin Lalpa kan fak dawn hi a lo ni reng mai a ni. Chuvang chuan chu Kalvari tlang Kraws pel hian ringtu a in ke a pen thei lo va, ringtu a che lo thei lo va, ringtu a awm lo thei lo va, ringtu a chawl lo thei lo bawk a ni. Chuvang chuan Kraws chanchin hi kan sawi zel dawn a ni. Chumi thu chu Rev. Liangkhaia, Pastor senior tak chuan a hmu chiang a, hmuh chian leh zel a duh avangin mak a ti em em a, Kristian hla bu ah a chhuak thar ber a ni lo mai thei. 209 khan enge a sawi kan tih chuan thumak ka sawi nin thei loh chu Kalvari chanchin a ni tiin Rev. Liangkhaia chu a lo au chhuak ta a. He thumak hi an hria a, hriat chian leh zel a duh a, chuvang chuan Kalvari tlang Kraws chanchin hi hriat zel a duh avangin a zawm zelah phei chuan engtin nge ama nun nen khan a intehkhin a, Pathian fapa ni si, Sual nei lo ni si, misual tana a thi tlat mai hi mak a ti lutuk a. Chuvang chuan engtin nge Pathian famal chu misual kei atan a lo thih tak mai le? Chuvang chuan he Kalvari Kraws chanchin hi ka ngaihtuah tawp thei lo a ni, a ti thlawt mai a ni. He hlai hi Kriten hlabu ka keva ka sa rut rut a kan inah. Chutia ka sak rut rut lai tak chuan Mizoram tanga Doctor Biakmawia ziak zanlai au aw kha min rawn a sem tu min rawn pe hlauh mai a. Tichuan kan en vang vang a, ka hlabu ken lai leh ka sak lai chu chawlin ka en vang vang a. He thumak hi a lo ziak ve leh chiah bawk a, ropui kha ti ta thar ta em em mai a, chuvang chuan Pathian min pekah ka ngai a, zanah pawhin chu chu sawi ka tum ta a ni. Thumak ka sawi nin thei lo chu tiin Rev. Liangkhaia chuan thahnem ngai em em maiin a ziak a, ama mimal nun kha a en nawn a, a inchik a, misual niin a hre si. Chhandam ngai niin a inhre si. Chumi ta chhandamna atana Pathian fa malsual nei lo an thih kha mak a ti lutuk a, Kalvari tlang ka ngaihtuah tawp thei lo tiin a au chhuak ta a, a lo phuah ta hial a ni. Chu chu tun thleng hian ringtu zawng zawng ten he kraws thumak hi sawi nin thei loh hi kan sawi ning thei lo va, kan sawi zel a, kan la sawi zel dawn a lo ni reng mai. Chuvang chuanin Ringtu tan chuan he thu hi a mak zel dawn a ni. Chumi thu chu Evangelist Zai Hmingthanga pawhin a lo hmu chiang ve mak a ti lutuk a, hetiang hian hla a siam ta tawp mai ni. Kan Kohhran Hlabu 66 ah phei chuan, Lalpa a mak ka ti thin, mi fel zawk te thlang lova misual nung tlak lo kei min thlang hi a ti a. A chang thumna phei chuan Lalpa a mak zel a ni, misual aia mi fel i thih tlat mai chu. Mak tiin ka dam chhung hi ka hmang ral dawn a ni a ti tawp mai ni. Chuvang chuan Kraws thumak, thumak sawi nin thei loh a la ni zel dawn, a la ni zel dawn a ni. Tichuan le Pu Rev. Liangkhaia bawk chuan kha Kalvari tlang kha a ngaihtuah thawp thei lo vangin heti hian a chang hnihna phei chuan a ti ta a ni. Aw nangni, van angel thianghlim leh Serafim ropui te u, nitin Lalpa rawngbawltu leh a duhzawng ti thin te u. Van angel ho te kha Lalpa faka nitina zai thin te kha a zawt ta tawp mai ni. Kalvari chang tlang Kalvari tlang chanchin min hrilh thei lawm ni. Kha Kalvari tlang hriat chak lutuk avang khanin Kalvari tlang chanchin min hrilh thei lawm ni a ti leh ta hmiah mai ni. A van ropui em. Chuvang chuanin zanah hianin Sawi nin thei loh thu mak tiin kan au chhuah pui ve ta ringawt mai a. Enge kan ngaihdan leh kan hmuh dan erawh chu ka hre lo. Kei aia rinna kawngah pawh sang zawk leh chak zawk leh nghet zawk leh hmu chengtute tan phei chuan a mak lehzual dawn a, sawi nin theih a ni dawn lo reng reng a lo ni. Tichuanin Hetah mak a tia a hriat chian chak em em na avang chuan Kalvari tlang chanchin min hrilh thei lawm ni a tih rualin a zawm leh a chang thumna chuan Aw ka thlarau chu tlangah chuan chhun zan in va leng fo la, i Lalpa kraws ler awm chu nungin i va hmu ang a ti ta a ni. Khawvel mite leh a khengbettute chuan Isua Krista kha an khengbet a, thi ngeiin an hmu a. A khengbettu sipai zahotu, he sipai zahotu hi ka lehkha chhiar pakhatah chuan Maria tiin a sawi a, a dik leh dik lo chu ka hre lo, mahse kan awih ve hmiah mai a. Kha sipai zahotu Maria khanin a thih chian leh chian loh en nar khan a fein a nakah a chhun a, thisen leh tui a lo chhuak a. La thi chiang lo ni se chuan thisen kha chhuak tur a ni a, mahse tui nen a rawn chhuak ta a, a thi chiang a ni tih a hria. Amah chu he hla siamtu chuan i Lalpa kraws i lalawm chu nungin i va hmu ang a tih tlatna hi enge a awmzia ni ta ang le? Mihring mit hmuh chuan a thi ngei mai. A thihna khan thisen leh tui pawh a nak atangin a chhuak. Mahse nungin i hmu ang a ti ta tlat a. Ni reng a ni. Khawvel mite mit hmuhah chuan, ka mit hmuhah chuan Isua Krista chu kraws ah a thi a. A thihna tawngkamah pawh ka Pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e a ti a. Tichuan a ring a thle a, a thlarau a thlah ta a ti a ni. Chutah chuan nungin i hmu ang tiin he hla siamtu hian a lo siam tlat mai a. Chu taka chu zanah hian kan sawi duh pakhat chu a ni ta a ni. Nung a hmuh, Kraws-a kha inbia kha nungin i hmu ang. Aw ka thlarau chu tlangah chuan chhun zan in va leng fo la, i Lalpa kraws i la awm chu thi in a va hmu ang tih tura kha nungin i hmu ang a tih taka kha kan sawi tum pakhat chu a ni ta a ni. Khawvel mite chuan thi in an hmu chiang mai, amah chu Krista neitute Krista ringtute, a nun neitute chuan Krista kha thiin hmu mah, a neitu ni lote chuan Krista kha thiin hmu mah sela, a ringtute leh Krista nun neitute chuan Krista kha a thi lo a ni tiin an thlarau nunah ngei chiang taka hmuh leh hriattirin a awm tlat mai ni. Ziak pakhat ka chhiar leh ah chuan Aw, hla pakhat zawk a ni. Thisen luang kara ka lal hmelah chuan lungawi lohna reng reng a awm lo. A video film te pawh kan en thin, a thih chungchang te pawh kan en thin, hling lukhum a khum dan te pawh kan en thin. Mahse kan Lalpa hmelah khan a bianga thisen luang te, an vuakna duk cher chur te, Pem nasa tak tak a neih te kha, hliam nasa tak tak a neih te kha ah khan lungawi lo hmel leh thinur hmel a pu reng reng lo va, a hmangaih te tan khan thisen luang kara ka lal hmel ah chuan lungawina lungawi lohna reng reng a awm lo tiin Lalpa fakin hla an lo siam chhuak a, an lo au chhuak ta. Chu chu hmuhpui thlarau mit atanga hmuhpui te tan tu te tan chuan kan Lalpa hi kraws lah khan kraws lerah khan a lo thi reng reng lo va, a lo nung zawk a, kan tan a lo thi a, kan tan a lo nung zawk a ni. Kan Pathian fakin awm rawh se. Chu chu a hmu chiangtu te tan chuan thiin an hmu thei lo va, nungin an hmu ta zel zawk a ni. Awle chuti chuan a chang lihna khan he hla siamtu hian a hmuh chian em avang leh Lalpa Pathian nunna siamtu leh nunna petu Kraws-a misualte min tlantu a hriat chian em avang chuan amah maia fak a duh tawk lo va. Chhim leh hmar, chhak leh thlanga mite u, a ke bulah lo kun se. A puia panga liana te a hming fakin zai rawh se. Kalvari-ah kan tan a thih tawh vangin a lo ti leh ta a ni. Chuvang chuan he kan pu ber Rev. Liangkhaia hian Isua Krista kraws hi ka hre chiang lo, ka ngaihtuah tawp thei lo a ti a, mahse a hriat chian vek vekah thlarau atanga a hmuh chian hnuah erawh chuan amah maia Lalpa fak kha duh tawk lova Chhak chhim leh hmar, chhak leh thlang a mi, a ke bulah lo kun sela, amah fakin rawn zai rawh se. Naupang mai, ah, puitling mai ni lo, pitar, putar, naupang thleng kan zavaiin a chiap a lapin Lalpa i fak ang u tiin a sawm ta zawk a ni. Kan Pathian fakin awm rawh se. Chuvang chuanin ringtute tan chuan he Kalvari tlang kraws chanchin hi sawinin theih loh thumak A la ni kum khua dawn a ni. Chatuan thlengin a la mak zel dawn a ni. Chuvang chuan zai hming thang chuan Lalpa a mak zel a ni. A mak ka ti avangin he min tlanna hi ka dam chhung hun mak tiin ka hmang ral dawn a ni a lo ti ta a ni. Awle chuti chuan he kraws hi a mak em em na chu hmelma hneh theihna a lo ni leh ta tlat mai ni. Isua Krista kha thi ta a, an phum ta, mahsela a kraws a thihna kha thing kha an phum tel lo. An phum tel lo bakah a thi a kha Isua Krista chauh kha thi ah ngai suh. Keini misual fate min tan dan a thi a ni a, khatah khan ka thi ve a ni tih kha kan nunah lo chiang em em mai sela ka va duh tehlul em. Chu chauh pawh ni lovin an phum a thlanah ni thum leh zan thum an phum. Khatah pawh khan kan mihring hlui zawng zawng Setana bawia kan tanna zawng zawng kha phum tel vek a ni tawh tih hi thlarau mit atangin hmu chiang ila, thlarau nun atangin pawh hre chiang ila a va lawmawm dawn em? Tichuan ni thum nia a lo tho leh ta a. A lo tho leh a zirtirte hnenah ni 40 leh zan 40 a awm a, chu a awm chhung khan thlamuanna nei rawh u, chutin khatin tiin a zirtir a zirtir a. Mahsela a zirtirte khan an hre fuh hlei thei chuang lo. A tawpah erawh chuan thu awih taka vana a lawn dawna a thu chah zawng zawng Thlarau Thianghlim a lo thlen a, an chanchin an chak an chanchinah erawh chuan Isua Krista damlaia thute, A thawh leh hnua thu te kha anmahni a lo chiang ta em em mai a. Isua Krista khan vanah a nun kha a lawnpui lo va, a ringtute tan a hnutchhiah a ni, thlamuan a nei ro a tih khan a hnutchhiah nghal a ni tih kha an hmu chiang ta em em a. Chutiang bawk keini ringtute pawh hi kan Isua Krista khan a thawh leh nat nunpui vanah lut lawnpui lovin kan tan min hnutchhiahpui min hnutchhiah ta a. Chu chuan ringtute hian sual thil tih theihna kan hneh theihna tur hmanrua a lo ni ta reng mai a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Efesi kan chhiarah khan engtin nge sawi kha? Chu mi chuan misual thal al thei zawng zawng chu in timit thei ang a ti a nih kha. A ropui ka ti a, a ropui ka ti ang hu hian ka sawi fiah thiam lo zawk a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian Kalvari tlang chanchin kan hriat dan leh kan lo dawr thin dan leh hriat kan tum dan hi a pawn lang em em mai a. Kan hna tlansan phah nan pawh kan phal lo va, a ni lo leh kan neih hek nan pawh kan phal lo va, Kan hun awl ah ka hman le aw Pathian thu ngaithla turin kan insawm thin a, aw ka hman le aw, ka remchan chuan aw kan ti a, hman hunah leh remchan chauh a Pathian thu te hi dawr kan tum thin a, Pathian biak te hi kan tum thin a, hei hi kan Pathian biak tum dan leh kan Pathian neih dan te hi a va pawn lang em aw ka ti thin a ni. Pathian chuan thinlung leh thlarau tih tak zet a duh si a. Kan biak dan erawh chu a pawn lang hle bawk si a. Chuvang chuan alawm Pathian thuruk kan hriat theih thin lova, kan var pawh theih thin loh chu le. A vawi tam tak ka ngaithla tawh, vawi tam tak camping ah ka kal tawh kan ti a. Engvang nge kan hlawhchham leh thin kan tih chuan Sual tih loh phah nan chauh va hman kan duh vang leh kan hman hunah chauh Pathian biak leh pawl kan tum vang a ni. Mahse kan Pathian chuan thlarau va ngei thu a sawi thin si a, chu chu thlarau nei lo tan erawh chuan hriat fuh har a, man fuh theih pawh a ni bawk si lo a ni. Chuvang chuanin Kraws thumak, sawinin theih loh thumak hrechiang tur leh hmufiah tur chuan thlarau leh tih takzeta thlarau a thusawi thintu ah chuan a sawi thin avangin a dawngtute pawhin thinlung kehsawm tak meuha kan Pathian thu leh Pathian rawng kan bawl lo hi chuan engti kawng mahin Pianthar chak viau mai la kan piangthar bawk lo vang a, thusawi thiam chak viau mai la kan sawi thiam bawk lo vang. Kan nunah awm chawp awm lo a nih tlat avangin haw chawp chuan a daih rei thei lo. Chuvangah chuan mahni nun ngeiah hianin mahni kan inbih chian tak zet a ngai a ni. Le, Isua Krista a thih khan khawvel a thim vek a. Lir a lo nghing a, kawl a phe zawr zawr mai a, lungpui te a khi a, chu bakah biakinn a puan zar a thler tlat mai a ni. A lehlamah chuan fiamthu ti takin an sawi thin. Pathian meuh pawh a fapa thih chuan a thin urin khua ti thim thul, lirte ti nghing thul, Lungpui te ti khi chat vel a thin ur awm ngaihna hre lo te an ti a, ka rilru ah chuan ka laina deuh hlek. Pathian thu i fiamthu nan te kan hmang thin a nih chuan a pawi awm mang aw tih te keimah chuan a awm thin. Mahse eng pawh lo ni rawh se, a zar hliah tlattu, khuh botu kha pawh thlerin a lo awm ta, a tet satliah pawh ni lo, a chhip atanga a hmawr a ler thlengin a vaiin a thler vek a. Chu chuan enge min zirtir se, min zirtir a tum nih chuan Pathian atanga min khuhbettu, amah kan biak theihna tura, kan biak theih lohna tura min daltu zawng zawng kha pawh then, hai then, tih thler a nih tawh zia a lantirna atan puanzar pawh kha a lo thler a ni. Awle chuti chuan Setana hian a thiamna chi hrang hrang hmangin ringtute hi min bei ve thin. Amah kan biak a thlarau leh ti takzet a kan biak hi Setana thik tham a nih tlat avangin kan biak theih lohna atan nasa takin ṭan a la ve tlat mai. A thiam thil zawng zawng a hmang ve. A theihna zawng zawng a hmang, a thal al thei pawh hmang a ni lo le. Ruihtheih thil chi hrang hrang pawh a hmang, a nih loh leh ngaihsamna te pawh a hmang, mi pawn an ti chuang lo, hetiang kher kher tih te pawh a hmang fo ang. Thatchhiatna pawh a hmang thei, a hmang fo. A nih loh mutthlukna te pawh a hmang fo. Chutiang chu a nih tlat avangin Setana hian thlarau leh tih takzeta a miten Pathian kan biak a hlauh vangin a thik tlat a, chutiang kan biak theihna turin kawih herna tur pelhehna chi hrang hrang keimahniah hian a lo siam ve thin a ni. Mahsela, Tirhkoh Paula chuan, In kawng chu thutak a hrengin, felna awmphaw chu hain, a ti khang zawng zawng kha chhiar thla vek ila, kha kha mi sual thal alh thei, Setana bumna leh thlemna kan hneh theihna tur a nih tlat avangin, khang zawng zawng kha Tirhkoh Paul hian ringtuten kan hriatfiah a, ralthuam inthawm dan kan thiam theihna turin min lo chah sa diam a, a lo ziak sa dim diam a ni. Le chuti chuan sawi let leh lawk ila, Kraws-ah khan Isua'n ka tui hal e a ti a, kha a tui halna kha eng nge a tul kher kher le? Hei khawvelah pawh mihringin hliampui kan tawrh chuan kan tui a hal thin a, tui in kan chak em em thin an ti. Mahse tui in kha chuan tui pek kha chuan e Mihring tan, a tuartu tan a pawi dawn avangin tui an pe ngam lo. Isua Krista pawh kha hliampui tuar a ni. Ka tui a hal a ti mahse petu tur an awm lo. Mi pakhatin uaiin thur a chiah kha sipanzia a pe a tih kha a ni mai a Bible a kan hmuh angin. Mahse kan sawi tum tak chu enge? Isuan ka tui hal e a tih kha khawvel hrehawmna hnuaiah hremhmunah tui hal taka kan awm a phal lo vangin kan tui hal ai kha kraws ah a lo a lo hal hmasa tawh a ni. Chu bakah a thih hma lawk khan ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan tiin a au vawn vawn mai a ni. A Pathian chuan a fapa a hmangaih tak ni si, engvanga chutia a kalsan tlat le? Min hmangaih vangin kalsan a ngai tlat alawm. Kalsan lo sela, kha kha tawrh tir lo sela, keini hian kan tawrh a ngai tlat. Mahse kan tawrh lohna turin a Pathianin a fapa mal neih chhun chu hmangaih em em mahsela a kalsan a, Isua pawhin Pathian fapa pawhin ka Pathian ka Pathian engah nge min kalsan tiin a au vawn vawn a, chu chu Kalsan a kan awm tawh lohna turin Pathian Fapa khan Kraws-ela kalsan a lo tawk tawh a ni. Chuvang chuan Mathaia bung 28 chang 20 kan en chuan Kei khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti a. Chu chu kan hnenah awm zel theih turin Pathian Fapa Isua Krista kha Kraws-ela kha kan aiin kan aiawhin kalsanin a lo awm ta a ni. A vanneih thlak khawp mai. Chuvang chuan kalsan a awmna te, tuihal a awmna te kha keimahni van kan thlen theihna tur leh chhandam kan nih theih turin thisen chhuak lovin ngaihdamna awm si lo tih hla siamtu ten an lo ti ang khan chhandam kan nih theih turin thisen chhuah kher kher kha a lo ngai tlat a ni. Chu tak chu chhoinin thei lo thumak, kraws thumak chu a lo ni leh ta. Kha thihna kha, kha kraws thihna leh a tawrhna zawng zawng a tuihalna te, kalsan a nihna te, puanzar lo thlenna zawng zawng te, khang zawng zawng kha Pa ang chhung kan chan leh theih tura, Pathian fa kan ni leh theih tura, thihna rapthlak tak kan Sual thihna rapthlak tak kan hnehna tura Kristana min lo thawhsakna a ni tlat a ni. Khami atang khan keini ringtute hi Pa ang chungah hlim takin chatuanin kan chawlh theihna tur chu a lo ni ta reng mai ni. Chuvang chuan he hraw thumak hrefiahtu leh changfiahtu kan nih hi a va pawimawh tehlul em tih hi kan sawi leh duh bawk a ni. Awle, chinah khan tlem te ka sawi a, Isua an phum khan a kraws ka phum tel a ni lo va. Kraws hmelma kan hneh theihna a lo ni hlauh ta a. Kraws a khaikan chu tun hma chuan a na vak awm lo mange ka ti a. Mahse kan ngaihtuah chiang a, a banah an kheng bet a lehlam lehlamin, tichuan a ke an kheng belet leh ta a. Hrawsan tung dingah a taksa rihna khan a uai dawn si. A hma hliam lo tawrhna zawng zawng te kha kan ngaihtuah chiang a, aw a va lo rapthlak tak em. Voikhat leh voi leh khata min vaw thlu chawrh emaw, min kap hlum nghal emaw, kan nghawng an sat sum hmuk emaw te kha chu a na lo lutuk zawk. An vaw hrep a, hling luk an khum tir a, nasa taka duh tawk an sawisak hnuah an kheng bet leh ta a. A na hriatna kha a reh dawn chuang si lo. A taksa rihna khan an uai anga, a khup pawh kha a ding char thei lo, uai hnuk mai nih kha. A van rapthlak ve aw. Chuvang chuan Isua Kristana nun kan neih theihna tura min tawrhsakna hi thlarau atanga kan hmuh fiah hma chuan a na awm lo mang e tih mai hi awl tak a ni. Khami kuta khen mai mai han thih te chu tih mai awm tak hi a nia. Mahsela khang zawng zawng a tawrhna kha han ngaihtuah chiang ila a rapthlak leh a rih dan tur zia hi. Chu chu engvang nge chutia tawrh chu le? Keimah, nang leh kei hi van khua leh tui kan lo nih theihna tura Pathian hnathawh, Pathian thil tih theih mak, a fapa chu hmangaih em em mah sela, rilṭamin a kalsan a, tuihain a kalsan a, ka Pathian, ka Pathian engah nge min kalsan tih vawng vawng tlak khawpa hmangaih lo anga a kalsanna chan kha keimahni min hmangaih a, tlanchhuah kan ni leh thei tur a lo ni reng mai a ni. Sual lama kan thihna kha a lo ni reng. Chuvangah chuan unau duh tak te u, zanah hian Kraws-ah khan Isua chauh kha thi a dah suh, nangmah pawh i thi tel ve. Kraws thlanah khan Isua chauh kha an phum tiin dah suh, nangmah pawh i mihring lui zawng zawng, i piantharuna zawng zawng, i sual zawng zawng kha phumin a awm tawh tih kha lo var pawh hram hram la ka va duh tehlul em. Chutichuan ni thum ni a lo tho leh ta a. Tu tan nge thawh? Nang leh ke tan bawk a ni. Chu bakah vanah a lawn leh a, a nun kha vanah a lawnpui miah lo. Nun tam tak khawvelah ringtuten kan nih thei turin a nun kha min hnutchhuah a, thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, khawvel a ngamna leh a hnehna zawng zawng kha kan hnehna atan amah ngei chuan min puansak ta a ni. Kan Pathian fakin awm rawh se. Chuvang chuan Ringtute hi kan va van nei tehlul em? Ngaina mai mai Pathian dawr tur kan lo ni lo. Thlarau leh ti tak zeta Pathian be tur te, thlarau leh ti tak zeta Pathian fak tur te kan lo ni reng. Tawngtai te pawh hi ringtute hian kan inthlahdah lutuk a. Tunlaiah COVID-19 kan ti Eng eng emaw a tam khawp mai, khawvel min tibuaitu. He Covid 19 leh hri ah phei chuan ralthuam nei that a sawt chuang lo, fin viau pawh a sawt chuang lo, thu awi hi a tangkai ber. Chuvang chuan rinna kawngah pawh thu awi hi a pawimawh ber. Thu awi leh zawmtu reng reng chu mi nihlawh tih Bible pawn a sawi. Thu kan awih theih tur chuan Krista kraws thumak hi kan hriat chian em em a ngai thung bawk. Hrechiang lo chuan thu an awih ngai lo. Hriat chian loh chuan thu zawm pawh a har. Ka rawngbawlpui pakhat chuanin a thutak kan var pawh hlim leh Wesleyan Kohhran a din hlim khan thutak thutak kan ti a, engmah ti thei lo che lei leh der kan inti a, a duhthlang thei pawh kan ni lo. Kan ti a, chuta ka rawngbawlpui pakhat Temela e kohhran mem upa pakhat chuan kan duhthlanna hi a pawimawh lo maw? Duhthlan duhthlang thei kan ni lo in tih hi kan duhthlanna thinlung taka kan ngaihtuah kan thlan tawh hi chu kan ring em em a, tihlawhtling turin tan pawh kan la a, a kan tihhlawhtlin theih chuan zan mut mu pawh tuah thei lovin mut mu pawh kham lo mai ila. Kan rin tawh em em leh hlawhtlin kan tumna zawnah chuan leh kan thlan tawhnaah chuan ke kan pen ruak ruak a, sum sen pawh kan ui lo. Chuvang chuan kan thlang thei lo in tih te hi ngaihtuah chiang rawh u min ti a. Pathian tel lo a duhthlanna chu a ni reng a ni. Amah chu Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaina atanga Thlarau Thianghlim in kaihhruaina atanga kan thlanna erawh chu a pawimawh ve leh em em thung si a ni. Chuvang chuan kan kohhran thurinah pawh duhthlanna zalen tih a sawiah khan a rawn sawi tel nghe nghe. Chuvang chuan zanah pawh hian he kraws mak Kraws tlanna mak kan hriat thei tur chuan chiang taka Krista thihna khan ka thi a phuma nihna khan phumin ka awm a, a thawh lehna nun thar ka nei ni tih hi ringtu in a var phawh phawt chuan inthlah dah hi a thei tawh lova. Nun sual rawngbawl tum mai la, chu chuan min control tawh a, kan chhungril nunah Krista a nih tawh avangin sual lam kawngah ke pen hi a har tawh em em a ni. A zuk leh hmuam i tih loh vang pawh min ti mai thei a. Mahsela, Thuriltu ropui tak tak kan tiang chi te leh kan pastor tha tak tak te, evangelist tha tak tak te hian engatinge zuk leh hmuam hi kan sim thei lo aw ka ti a. Ngaihtuah chian chuan Thlarauva thu kan sawi tak tak leh Thlarau Thianghlim tanpuina atanga thil tih theihna nei tur chuan he zuk leh hmuam hian min dal thei ni hian kei ka ring tlat nia mawle. Amah tunah hian zuk leh hmuam ka ti lo vangin a thil tih theihna ka nei ka tihna chu a ni lo. Mahsela Khawvela thil ti thei, damlo tawngtai dam thei, an hlim mai pawh tihdam theihna, an kut an chelh lam mai pawh tihdam theihna ho hi ka phak tawkah ka thlir a, ka en ve a. Zuk leh hmuamah an lo fihlim tlat mai a. Thuzawm kawngah, thuawih kawngah Lalpa thu, Bible thu hi an lo awi a, an lo zawm tak tak hi a lo ni reng nia mawle. Chuvang chuan thil tih theihna neih, tihdam theihna neih pawh kan duh, tawngtai dam theihna pawh kan duh, thusawi thiam pawh kan duh a nih chuan khang zawng zawng thu awihna bawiah khan keimahni kan tluk luh loh chuan khang zawng zawng kha nei a har dawn a lo ni reng. Chuvang chuanin kan nun Krista a ni ti tawh siin a khawvel thil zuk leh hmuam kan a ti fo te hi chu inngaihtuah chian a hun hle in ka hria. Awle chuti chuan kan kal zel anga khatianga keimahni ah Krista nun a lo nun tawh leh Krita nun hmangtu kan kawng chu thutak a hreng a felna awm phaw hatu kan nih chuan remna khai chanchin tha khai diat Palai khaidiat bun ka ni. Tirhkoh pawl tianga khatianga Krista nun neitu kan nih tawh chuan keimahni min bettu, beitu, min nektu, kan ngaihtuahna, mita kan hmuh, an le kan taksa ngei pawhin a kan dai te hi hnehna nun neitu chu Krista a nih tawh avangin chutiang Krista nun neitute chuan khang te chu hneh awlsam takin kan hneh mai dawn lawm ni tih te hi rilruah hian a lo lang vang vang thin a ni. Chuvang chuanin Khang zawng zawng nun neitu tih kan nih tih chiang taka kan inhriat hnuah chuan thihna hnehtu thihna Lalpa chu hnehin a lo awm tawng a, tichuan kan nun chu siam tharin a lo awm dawn hi a lo ni reng. Engtinge Lalruanmawi hla khan a tih kha, thihna ngei pawh hi a thi ve tawh ang. Thihna hi Setana thil tih a ni kan ti a, a dik. Amaherawh chu lehlam pangah chuan khawvela thihna lo awm te hi a tha ve tho. Chu lo chuan khawvel hi a chang leh tawh chuang si lo va, kan khat vek dawn a ni. Adama atanga mihring zawng zawng kha thi thei lovin lo awm ta sela, khawvelah hian kan leng dawn lo. Chu bakah Kan nu leh kan pa, kan pi leh kan pu te che thei tawh lovin an awm ang a. An ei in siam sak a ngai ang a, an zut ek thiar sak a ngai ang a, a va buaithlak dawn em. Chuvang chuan thihna hi kan nu leh kan pa, kan naute, kan u te an thi hi kan ui lo a ni lo, ka ui lo a ni lo. Mahse thihna zel hi Thihna lo awm zel hi a tul ve tlat a ni. Lehlamah chuan chu thihna atang chuan mi tam takin Krista tlanna an hre fuh a, Krista chhandamna an hmuh phah thin. Chuvang chuan tirhkoh Paul pawhin thihna hi malsawmin awm rawh se. Ka puh dan a dik lo mai thei. Mahse miten lungngaih manganna thihna an tawh atang hian chhandamna an hria a, Krista hmel an hmu a, Krista chhandamna an vat pawh thei. Chuvang chuanin thihna hi malsawmin awm rawh se a tih te pawh hi chung atang te pawh chuan a ni mai thei a ni. Chuvang chuanin Kraws thihna, Calvary dang Kraws hi tun thleng hian kan la sawi bang thei lova, chhang leh thar lo awm zel tur pawn an la sawi zel lo na, an sawi zel dawn a ni. Khawvel tawp hma, Isua lo kal hma chu kan sawi zel ang. Tichuan Isua lo kal hnuah phei chuan vana a hnenah a hnenah min hruai ang a, chutah phei chuan Kraw thihna bawk kha, Kraw chanchin bawk kha thisen thisen tiin kan nasa kan nasa dawn a ni tih hi. Chuvang chuanin Kraws-a chuan Kraws-a thihna chuan Pa lung a ti awi a, Pa thinlung min hawn sak a. Tichuan puanzar thler khan Pa nena kan inpawh theih lohna zawng zawng a rawn hai lang ta a, chuta tang chuan Krista nun duhawm tak chu keimahnia a lo piang thin a ni tih hi kan sawi leh duh bawk a ni. Leh chuti chuanin ringtu reng reng chu Rinna a kal kan nih avangin kan hmuh theih ber chu Bible ziak hi a ni a, thlarau min pawlna pawh mitin a hmuh theih loh. A hmuh theih ber chu kan tawng chhuak atang te, kan chezia atang te hian a ni ber a. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n hmuh theia kal lovin rinna in kan kal zawk si a, a ti a. Tah khan in hmu thei, mitin hmu thei lo mai la, thlarau neitu chuan, thlarau ngei chuan Rom bungriat chang 15 kha mi tar. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin, a ti a. Chuvang chuanin rinna kal kan nihna zawnah kan thlarauah nichinah khan Pathian chuan kan thlarauah thu a sawi thin, kan thlarauah min be thin kan ti ang tawh khan thlarau ngei chuan ka thlarau hnenah Pathian thi Pathian fa ka nih zia min hrilh a, Pathian aw min hriattir a, tichuanin rinna nung kan nihna chu kha kha ke pen chhun atana kan hman a lo pawimawh ta em em a ni. Chuvang chuanin rinna ke pen kan tih hian rin hmang a ni lo a, thil awm ngei hriat chianna atanga a thlarauin a min hriattirna a nih avangin rinna kal kan nihna zawnah hian inthlahdah hi a awl em em a, Pathian nung hi kan chhunga a nun phawt chuan heng hla thu tuna kan sawi tak te a nih loh leh Thian kan kawmna atanga titi kan hriat te, Bible atang te hian Pathian duhdan chu a hriat thei. Chuvang chuan hrechiang turin a a Rev. Liangkhaian chan angel van angel te hnenah min hriattir u, min hrilh thei lawm ni a ti ang che khian hlapsiamtu Silal Zarmawia pawhin hriat leh chian leh zual ka va duh em tia hla a sa a, a phuah kan sak kan sak thin ang hian. Chuvang chuan hrechiangtute an buai tawh ngai lo va, hrechiang lo bawk hi kan buai thin. Rinna kawngah ngaihdan inang lo te, pawmdan inang lo te a awm fona pawh hi kan hriat chian tawk lo vang a ni thei a, lehlamah chuan kan sawi dan tum zawng, kan tawngkam hman a in an loh vang te pawh a ni thei bawk. Chuvang chuan rinna kal hriat chianna neitu tak tak te chuan rinna kawngah hian an buai tawh reng reng lo tih hi chiang takin min hrilh a ni. Awle chuti chuan kan thu hnuhnung atan kan rawngbawlpui pakhat chuan sual bul sawi hi ka ning ngai reng reng lo va, ka ngaithla kham thei lo va. Chutah sualbuia kan var pawh tawh hnua ringtu nun rawngbawlna kawnga ke pen dan min han zirtir a, min han kaihruai leh nghal phei chu ka nun hi a chhang awk awk mai a, a ti. A ropui ka ti a, lawmawm pawh ka ti a, awhawm pawh ka ti a ni. Chuvang chuanin a sual bul sawi ningtu chuan rinna kawngah Chhanlen a har. Amaherawhchu sual bul a kan duh tawk mai chuan Thanglian zel tur leh hmasawn zel turin ke pen ngaihna kan hre lo mai ang. Thlai kan chinga a lo that theih turin, rah duhawm taka chhuah theih turin dur kan phur thin a, dawm kan phur thin ang hian He sual bul hi kan thanlena tura bul thut a nih tlat avangin chuta changa miin Hrita a na zela a thanlet pawn chuan ringtu puitling thil tih then a nei, thusawi thiam, tawngtai thiam, thusawi a mi hneh thei a lo ni mai dawn hi a lo ni reng a ni. Chuvang chuan Krista kan thihna Kraw ah hian ringtute ke i pen zel ang u tih hi kan sawi duh leh em em bawk a ni. Chuti chuan Kraw-sia Kan thihna i kan hriatchhian phawt chuan kan nun hian enge a chhuan tawh ang? Cross lo chu chhuan ka chhuan loh tur zia mai chu tirhkoh pawla tawngkam te hi kan lo tawngpui ve thei tawh dawn a lo ni reng a ni. Tichuan hla siamtu bawk chuan Kristian hla buah khan number ka hre ta lo. Kalvari a hma ngai lo lang kha thlang thar zela an hril lang. A ti a. Chuvang chuan Kalvari hmangaihna thumak, hrawl thumak hrechiangtute chuan an sawi bang thei lo a, an sawi zel anga thangthar pawn an sawi zel dawn tih hi a lo phuah chiang a. Chuvangah chuan a lang zel ang, a thuk si, Pathian hmangaihna thuk tak hi keimahniah a lo lang chiang deuh deuh dawn a ni. He thumak, thusawi sawi nin thei loh thumak hi ringtute chuan kan dam chhunga kan sawi tur leh Evangelist zai hming thang anga mak tiin dam chhung ka hmang ral ang a tih thu te hi kan nunah nitin lo thlang thang zel sela chu chu kan sawi zel anga kan sawi zel atangin mi ten la hmu lo ten an hmuh phang a an vat pawh phah zel dawn a ni. Chuvang chuan ha Krista nun neitute tak tak leh hrechiangtute chuan sawi lovin awm thei lova an nunah lan chhuah tir lovin an awm thei tawh ngai lo a ni. Chuvang chuan he sawi nin thei lo thumak hi kan zavai ta.